Apocrypha chhiar chhunzawmna, Sira fapa Josua thufing bung 47 na atangin Nathana. Chu mi hnuah Davida lal laiin Nathana kha zawl nei a lo ni a. Davida. Inpawl inthawi nasa, a thau tha ber, Lalpa tan bik a thlan a nih ang hian Israel te zingah Davida chu thlan chhuah a ni. Sakei bak nei chal leh savawm a chhai, beram no leh kel no te ang hrimin naupang la ni mah se, mipui chhanin milian Goliatha chu a that. Virvawm saihlum atan tiau lung chharin Chapoa chu a vawm thlu ta. Sipai hmingthang tak kha that thei turin chungnung bera Lalpa chakna a dil a, a mite chu hnam dang ngaihsan an nih theih nan ralsang thattu a nih avangin an chawi mawi a, Lallukhum chu an khum tir a. An hmelma zawng zawng te a nuai bo a, Filistia mite pawh a titlawm hlen ta a, an tan hlauhawm a awm ta lo. A thil tih engkimah Chungnung bera Lalpa Thianghlima chu lawmthu a hrilh thin a, amah siamtu chu hmangaihin theihtawp chhuahin fak hla a sa bawk thin. Maicham hmaah hla sa thiamte a dintir a, tingtang rimawi rem turte nen kum tluan ata kut ni a ruat bawk a, ropui takin an hmang zel thin. Ni leng lengin Temple chhungah Lalpa fak hla an sa, a sualte chu Lalpan a ngaidam a, Kumkhua atan thuneihna pawh a pe. Israel te lalthutthleng ropui chu luah reng turin Solomon-a a ram vai var sa a lal zui turin Davida chuan a fapa fing tak chu a thlang. Solomon-a lal chhung zawng chuan indo a reh. Lalpa Temple ding kumkhua tur a sak theih nan ram chu Pathian chuan him takin a awmtir kha. Lal Solomon, i va fing em? Nile lui lian ang a ni i finna chu. I huhang chuan ram tin a fan, i thufing kherh te chu an sawi huai huai, i hming kawl kil thlengin a thang. I lal laia muanna a awm vangin an ngaina che, i chhehvela hnam ten an ngaisang che, tehkhin thu te, thufing leh ril i hriat vang leh hla phuah i thiam vangin. Israel te Lalpa tana tangka leh rangkachak, ṭin leh suan ang leka i ngaihzia hi hmeichhia i duh em a, i chhiat phah ta a ni. I hming i tichhia a, I thlahte hming lamin i at vangin hrem an tuar a, pawi an ti hle. I ram a keh darh a, hmar lam Ephraim ho chuan Lalhran an rel, Lalpa erawh chuan ngil a nei zel ang, a thutiam pawh a hlen ngei ang. Amah hmangaihtu leh ama mithlan Davida thlahte chu an ral a phal lo ang. Jakob ho tan bang tlem a zuah ang a, Davida hi chawr tur a zuah bawk ang. Rehoboama, Lal Solomona chu a pute bulah an phum a, Rehoboama, a fapa chuan a ai a rawn awh a, mi fing lem lo, mi tlawk tlaw tak a ni, a thu a at vangin hmar mi an hel. Jeroboama, Nebata fa Jeroboama Israel te thil sual tih tirtu chuan Ephraim ho chu sual tinreng a tihpui, an sual nasa ta em mai a, an ram ata hruai darh. An ni zo ta, sual chi tinreng an ching chhuak a, Lalpa hremna an tuar ta a ni. Bung sawmli pariatna, Eliza. Zawlnei mihrang Eliza a lo kal khan, a thu chu meichher eng ang a ni, Ṭampui a thlen tir a, ṭhahnem a ngaih vangin tam tak an thi. Lalpa thuin ruah sur tur chu a dang tlat a, vawi thum van aṭangin mei a ko thla. Aw Eliza, Thil mak i tih te chu a va ropui kher em? Midang tumah ti ve thei an awm lo. Chung nung bera thuin mithi i kai tho a, Lal ropui tak i nat tir a, a thi ta a. Sinai tlangah Lalpan a zilh che a, a hmelma te a hrem tur thu a hrilh che kha. A hmanrua ah lal tur pakhat hriak i thih a, i aiawh tur zawlnei pakhat i man bawk a, vanah mei alh vir a lak chhoh i ni. Mei tawlai lir, van sakawr hnuh chunga chuangin Pathian thin ur a teh hma a tidai tur te, pa te rilru fate lama lam let tir leh Israel te tung ding leh turin a hun takah i lo kal leh dawn tih ziak a ni. I lo kal leh hmutu che chu an ni hlawh e. Hmangaihna a muhil ta te pawh chu keini pawh hi nungdam tein kan awm ang chu. Elisa. Eliza chu mei vir zinga a bo hnu khan a thlarau chu Elisa chungah a awm ta a, a dam chhungin lal tumah hlauh a nei lo, tuman an thuhnuaiah an dah thei hek loh kha, an dah theih hek loh kha. A tan har lua engmah a awm lo a, thlana a ruang pawhin thil mak a ti, a dam laiin thil mak a ti thin a, a thih hnua a thil tih pawh a mak ngei e, miten heng hi hmu mah sela, An sual an thlah duh lo. Salaman an ni a, ram tina hruai darh an ni ta. Juda hnam tlemte chauh hruai ve loh an ni a, Davida thlah lal chhungte leh an hote chu mi thenkhat chuan Lalpa lawm zawng an ti, sual zui zel lah an awm tho bawk. Hezekia. Lal Hezekia khan khawkulh a siam tha a, thir hriam chhawrin tuikawng atan lungpui a verh tlang a, tuikhuah lianpui a siam nghal bawk. A lal laiin Senakeriba chuan a rawn run a, Lakis khua atangin Rabsakea a rawn tir a, Jerusalem chauhin a au tun tun. Mipuite chu thlabarin an khur a, nau veina tuar angin an awm. Ngilnei thei van Lalpa thianghlim chu an ngen chiam a, anin a rawn chhang nghal vat a. Zawlnei Isaia kha hmangin a rawn chhang ta. Assuria ho biak bu Assuria ho riah buk te chu Lalpan a rawn bei a, a ngel te chuan an um darh ta vek a. Hezekia chuan Lalpa lawm zawng a ti fo thin. Zawlnei dik, mi ropui tak Isaia hrilh angin an thlahtute hnung chu a zui zel a. Lalpan tlai lam ni chu a kir tir a, a dam chhung hun a pawh seisak bawk kha. Jerusalem khua a lusun te chu a thlamuan a, a thlarau thil ti thei tak chuan nakin hun a hmu tlang. Khawvel tawp hma a thil lo awm tur te, thil la thleng te thil la thleng lo inthup te pawh a hre lawk bawk. Sawmli pakuana Josia Josia chanchin ngaihtuah a va nuam em? Rimtui tinreng chawhpawlh ang mai a ni. Khawizuka a a thlum ang leh wine in ho laia tingtang rimawi ang hi. Hnam din thar dan dik tak a zawng chhuak a, milem milem tenawm te chu a hnawl vek kha. Lalpa chauh chu a pawm tlat a, misual zingah biak dan mumal a siam chhuak ta. Jeremia, Davida te, Hezekia te, Josia te chauh lo chuan chungnung bera dan chu an pawisa lo. An ram a tiau hma chu sual tinreng an ti a, an thunei leh ropuina chu hnam dang an hlan ta a. Khaw thianghlim chu an rawn hual a, zawlnei Jeremia sawi lawk ang khan khawlai te chu a ṭhing zo ta. Pawt chhuak a kit tur te, ṭhiat a tichhe turin din thar leh a, Phun leh turin zawlnei atan a pian hma a ruat ni mah sela, Jeremia chu an sawi sa nasa. Ezekiela Ezekiela pawh tawlai lir leh thil nung chunga Lalpa ropuina chu an entir a, englai pawha thil dik ti thin Jopa chanchin sawi lartu pawh a ni. Zawlnei 12, Zawlnei dang 12 ruh pawh thlan atangin tho leh se kan tih hi Israel mite tha ti tho turin beisei nghet tak nei tawh turin an chhan. Zerubabela leh Josua Zerubabela chu engtia fak tur ni maw? Lalpa kut ding lama nemna ang hi a ni. Jehosadaka fa Josua pawh chu chutiang a ni. Lalpa temple hmingthang kumkhua tur chu an sa. Nehemia. Nehemia pawh hriat reng tlak a ni e. Jerusalem kulh chim a tiang leh a, kulh kawngka leh a kalhna te a siam thar a, kan hmun ram chu a din thar kha. Hmanlai upa te. Enoka ang khawvela leng an la awm lo, lei atangin lak chho a ni. Josefa ang khawvelah fing an awm hek lo, a ruh te lam an chawi an chawimawi kha. Sema, Setha, Enosa te miten an ngaisang a, Adama chu thil siam zawng zawng zingah a ropui ber. Bung Sawmngana, Onia fapa Simona. An unau zinga ropui ber miten an ngaihsan chu Onia fapa puithiam lalber Simona kha a ni. A dam laiin temple a sa tha a, bang thuah lungphum a phum thar a, temple tual zawl dawlna a rem thar bawk. Tui dahna tur dar zem lianpui tiat kha a dam laiin lungpui a kher. Ralin an hual pawh a mipui him nan khawpui kulh chu a thuam thar bawk. Hmun thianghlim ber ata a lo chhuak chu a va ropui kher em? Chhum kar a var parh arsi ang a ni. Thla vang lai eng ang hi. Chungnung bera temple chunga ni eng ang mai. Ruah phingphi siau zinga chhimbal zam ruih ang hi. Thal favanga rose par vul ang, lui kam tuaka lili par vul ang hi. Nipui laia Lebanon sidar buk ang hi a ni. Berh bu mei leh rimtui hal chem chem ang a ni. Rangka chak thi, lungman tam tinreng a chei ang mai hi. Olive thingkung rah tuar ang leh far thing zen sung chhum chhum tawng ang hi a ni. Puithiam kawr mawi a han ha a, inchei buai a maicham thianghlim a rawn pan chu a ropuiin temple a mawi ngei mai. Puithiam hoin inthawina tur then chu a hnenah chuan an han pe a, amah pui tur Parṭhi anga maicham din hual zingah tum thing din hual Lebanon sidar thing ang luah mai a ni. Israel pungkhawm hma a ding thin, kawr ropui ha a ding te hi a rawn a thlah an ni. Lalpa hnena thil hlan kengtu te hi maichama thil hlan tur engkim Lalpa chungnung bera hnena a hlan zawh chuan uain rimtui dahna no chu a han la a, mi zawng zawng lal chungnung ber atan chuan maicham bulah a leih bua a, puithiamte chu an au vak a, tangka raw tawtawrawt te chu an tum ta a. Chungnung bera hriat ngei turin an au chiam a, Engkim Lalpa, Chungnung bera chibai bukin mipuite chu leiah an bawk khup rual dual a, Lalpa fakin zai pawl pawh an zai a, perh khuang chi tinrem in an awi. An zawh hma chu mipuite chu kunin Lalpa, Chungnung bera ngil nei thei hnenah an tawngtai a. Maicham ata Simona chu a lo chhuk a, Israel pungkhawm chungah a ban a han phar a, Lalpa malsawmna chu a chham ta a. Chungnung bera malsawmna dawng tur chuan mipuite chu lei siin an bawk khup leh a. Malsawmna. Engkim chunga Pathian chu fak rawh u. Hmun tinrenga thil ropui tak ti thintu chu kan pian atang tawh a min enkawltu, a khawngaihna kan chunga leihtu hi thinlung hlimna min pe sela, Israel te zingah muanna min pe rawh se, a zahngaihna kan chungah hian awm sela, mangan laiin min chhan rawh se. Hnam huat thla pathum. Hnam thum min ngei em em an awm. Pakhat phei chu hnama chhiar tlak a ni lo e. Edom mite, Filistia rama chengte, Michhawih Samari mite hi. Jerusalem khaw mi Eleazara Sira fapa kei Josua hian finna thu ka hriat zawng zawng mi hriat atan leh zir turin he lehkhabuah hian ka ziak a ni. Heng zirtirna thu ngaihven apiangte chu an fing sawt ang. A zawmte phei chu Lalpa enga kal an ni a, eng pawh lo thleng sela an nghing lo ang. Bung sawmhnih nga pakhatna, Lawmthu hrilhna hla. Lawmthu ka hrilh a che, ka Lalpa leh Lalber ka fak a che, ka Pathian leh min chhandamtu, min puitu leh humtu i ni. Thihna ata min chhandam a, Mi hektute thang atang leh bum hmang ho lakah chuan tuman min puih duh loh lai khan i ngil neih em avangin nangin min tanpui a, mang an tinreng ka tawh laia ka hmelma ten min tihchhiat an tum a, min thah tuma an chet lai khan min up hlum thei mai khu lakah ka hal ni lo meipui lakah min chhan dawt a min beitute lal hnena min hektute lakah mithi khaw chhung ata min chhan chhuak a. Thihna nen chuan kan inhmachhawn reng a, hmelma ten kil tinah min hual. Min puitu tur ka han zawng a, tumah ka hmu si lo. I ngil neih zia, Lalpa, ka han hre chhuak ta a. Hmanlai tawh a i thil tih thin te nen, nangmah ngaichangtute i chhan thin a, an hmelma te lakah i hum bawk thin. Lei atang hian i lam hawiin thihna ata min chhan turin ka ngen ta che. Lalpa, ka pa i ni. Mang an nia min kalsan suh. Chapo taka ka hmelma ten min beih laiin lawm hlasa in ka fak kum khua ang che. Ka tawngtaina min chhang ta a, chhiatna lakah min chhan chhuah hi. Lawmthu ka hrilh a che, ka fak a che, Lalpa ka fak a che, tiin ka au ta a. Ka zin vel hma naupang ka nih lai khan finna neih hi ka dil chiam a, temple chhunga lutin ka zawng ta a, ka dam chhung zawng ka zawng zel ang. Ka rawl thar tirh ata putar ka nih thlengin ka lawmna ber a ni. Naupan lai atangin a kawng ka zawh bawk thin. A thu ka ngaithla a, ka chhiar ta a, hriatna tam tak ka nei ta a ni. Thil zir ka peih hle a, min zirtirtu chungah ka lawm em em. Fimkhur taka nun zel ka tum ta a, thil tha tiin ka inhmang a, inchhirna tur ka nei hauh lo. Finna tanin ka bei nasa, ka nun danah ka khirh em em. Finna ka neih tawk loh thuah ka tawngtaiin pawi ka ti thin. Finna neih hi ka tum tlat a, invawn thianghlim ka zir ve leh ka chhar ta a. Chu mi hnu chuan ka neih belh zel ta a, a tel lo chuan ka awm thei tawh lo ang. Amah zawnga ka beih nasat vangin ka ngah ta em em a, Lalpan tawng hmangin min thiam tir a, amah fak nan chu chu ka hmang ta a ni. Zirtir ngaite lo kal ula, ka hnenah hian han zir rawh u, Engmah hre lo in inti a, engtizia nge in awm mai mai si le? Ka sawi duh chu hei hi a ni, tangka loin finna hi lei rawh u, a nghawngkawl chu bat ngam ula, zir huam rawh u, a hla lo e. Ka zir nasat lem loh zia hi en teh mah u, ka hahdam tak si zia te hi. Finna neih nan tha eng ang pawh seng mah ula, a man hla in ti ang. Lalpan a khawngaih che u avangin lawm ula, amah fak chu zak bawk hek suh. I tih tur chu a hun takah ti la, hun a tihah Lalpan lawmman a pe ang che. Tihian Sira fapa Josua thufing chu kan lo chhiar zo leh ta a, hemi dawtah Baruka lehkhabu tih kan chhiar leh dawn nia.